nupakhat upato tak mai hi oma tu khat chu dar thalang ma a in ena alua chuan sampathum chau hi alo tau to a thil thlir dan thiam tak mai mi ani awangin voin chu kasam hi kan tikir ti ang ati a ti chuan asampathum lek chu atikir ta a ti chuan ni lengin hlim takina omta ni engemoti hnuwa chuan zinga dar thalanga hanin en le chu asam chu zai ni chi alo tau to ti amu a voin chu kasam hina takin kan chei ti ang ati a ti chuan asam chu uluk takin alaya achena ti chuan ni lengin hlim takin omle ta ni kar khat vela liam hnu chuan alua chuan samjo pakhat che anei to ti amu a sam pakhat chau sakor mai pakhat chau po afam kim thawalom ati a ti chuan chumini po chu hlim takin huna mangle ta ni atuk zinga chuan dar thalanga a hanin en le a alua chuan sam pakhat ma chaulavin alo kol vek to a atopa topa chuan ati a avamoi danglam em kasam en kol turin hun ka khora langai to don lawani hi ati a hlim takin hun chu amang le ta thawani a eng lam zonga thil thlir tak mi chuan chingnu na eng po lo thlengse limna tam tak achar chuak china hun har sa le mang an boina kara po a phe na khwanu rem ro chu sha thiam tumin beiseina nen malam hun a thil sham sham china ni